Voin chu puzual te lei puya chome kaladona kholu tangin kan khua kan ron la zuai teng presbyok in chung po sen travel val he mai he lam hi kan kal na tur ania tu na kan om na la hi khir tla khut hir ania kal zel photang hey tomatom hun le alei pui chu ka thleng thla helai ve hi chu mar cha pui mun ani mela helama hianin tomato he mi mual thla hi tomato ni mel ni hi tomato nga khop mai hi he tiangin tomato nei ti re po ka lo shalo chome ron la ro ti hi chome la turakal tomato kan lo sakdon ni ringot mai he turu mai tomato hi ara hi atam helai vel hi an lo to na ni mela tuna hen box som ni le paruk kan lo to a an lo turu khop mai to na tingai vel te po hi ara hi aturu khop mai yang hi lo to da vek ania helai a hianin an oma alang thei lawa huain ka kal ti pon la hrelawa he an kal hnu kal kan ya an omna ka chuk thave lenga an lo lai te po thla lak sakila thang he hin lo to ani ya boxing zat ngi o ti lai vel ami hi pariat som don tho vel chut la hen tlar thla ni ting lai vel te pui ra turu khop mai chei tong khan ting lai vel hi lo to na ve kan ya khu lam thlang lam pang khu la lo ala oma ting lai an lo lai vel te po khu ju en zel la thang he lam po hi ara turu khop mai he an lo to na nia al nal khop mai he turu khop mai an lo nem don khop mai voi na po he lama hian hi mar cha pui mun ada tel le bokani hi so lam he lam pang sira khanin da boka he lama hian da boka hi a mar cha pui po a tha khop mai no tha khop mai mar cha pui a po hian lo teu don ting te po hi ra hnem khop mai he mar cha pui dum kan tiang chi kha ni hi he po hi ara hi lang chiang theng emo he po hi ra nual mai he hin lo san ya an nal khop mai an tomato po he hinakin an la hru fai lenga he lo sa box pon hung teu to mai he an lo chuak tep to nei hi lo chu lai khun an lo meka hen hi an lo to na nia thanglam a khuin chuk thave le lok tem hi lo ma bak ani a hi lo cha kom khop mai nal khop mai ya ra po hi turu khop mai ti hian an lo chuak trap to a box som thum vel an lo to ni tu na hian voin ni a he reng zat ngen long o hei lo ma ba kan ya he tam viu to lo a em te po hi nal khop mai len thum len level hi lo tur ma ba alo mani he lama hian ara phon nal lian tha
turu khop mai he an la lo tur te nia turu khop mai he mu pon nuam ti hianin awang lai voi lian lo na vel ani to hei hi awang lai vel ani hel ani lei chong hnem to ngotang hei hin anei tu pa pu zual te chu nia lo me kha ama hi chu zo na kan zor san lawang ti hianin ama hra chiang du le lo tui puya a en kol dan te zot du tan chuanin FB a khanin channel neya chuta chuanin page neya chuta chuanin zo na kha a zo thei reng thowa chu wang chuanin kami kha lo follow ve ula a in da dan kha zo pa huan le nep noi ti kha neya chu wang chuanin kami kha lo follow chu ro chu ta tang chuanin a en kol dan te in lo zot don nia hei an hmun pawh nei zau khop mai he lamah hianin hmarchapui hmun a dah bawk a tah pawh hianin lo chhuak nual tawng hmarchapui ah pawh hianin a laiah tomato dah ani hi a sir ve ve ah hmarchapui a dah a hei a ra hi turu khop mai ngai pawh hi ole tun video tan chun ti zong hi ni sela khir tu te zong zong chunga lom thu ka ron soya video kan on da le piang min lo thir sak zel turin kan som poka cheu mang tha vek ule